Kan Lalpa cho chu fakin awm mawlh rawh se. Thlirtu zawng zawng te Krista Isua hmingin chibai ka buk leh vek a che u. Lalpan in tawngtaina te chhan sak cheu sela, in natna zawng zawng Lalpan tihdam sak mawlh cheu rawh se. Tun tum chu hei sermon titi ang deuhin i ka tih dan tlemin ka rawn thlak thleng deuh hlek dawn nia. A chhan chu Joshua Vana chanchin hian social media zawng zawng a luah khat vek mai ni. Facebook kan tih ang chi zawng zawng te, Instagram zawng zawng te a luah khat vek mai a. TikTok lam te pawh a luah khat a niang, thalai ho hnen atanga an kam ka dawn danin. Chuvangin Joshua Vana kal tlanga Lalpan thil mak ropui min tihsak chanchin atanga ka ngaih pawimawh thuhnih khat Kan han sawi zawk dawn a ni. Ahh thupuia ka Bible chang thlan chu Philippi Bungli chang 13 a ni a, Mi tichaktu Krista ah chuan engkim ka ti thei a ni tiin lehlin thenkhatah chuan a inziak a, heti laiah chuan lehlin pangngai kha a ni a, Mi tichaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih kha kan innghahna chang a ni ang. Tichuan ka sawi tur zinga pawimawh pakhat chu UFC ah Lalpan ropuina a chang tih leh Lalpa chawi te an mawi thin tih te a ni dawn a ni. Hei Zofa zawng zawng te hian Pathian hnenah lawmthu sawi kan va tak zet niin ka hria. Zohnahthlak zawng zawng te, Chinmi zawng zawng ten Lalpa hnenah tih tak zetin lawmthu i sawi ang u. Joshua vana kal tlang hian Lalpan tunah thil mak ropui tak mai min tihsak a ni. Joshua vana hnehna hi kan za a hnehna a ni. Joshua vana'n chawimawina a chan rualin keini pawhin chawimawina kan lo chang tel vek a ni. He Lalpan thil mak ropui lutuk tak min tihsak hi a ropui em mai a ngaihtuah chian chuan a mak lutuk a. A ropui em mai a, a sawi dan kan thiam lo zawk a ni. Tichuan kan Bible chuan chawimawi phute chu chawimawi rawh u a ti a, Joshua vana pawh hi kan theih ang tawkin i chawimawi ang u. E, midangte pawn ropui tak takin min chawimawi sak a ni a, keini phei chuan nasa takin i chawimawi ang u, Lalpa i fak bawk ang u tih hi ka insawm hmasa duh a ni. He hnehna hi kan za hnehna a ni a, he ropuina hi kan za kan khum tlan dial dial a ni. Joshua vana hi min thawh chhuah sak tu a ni tih hi i hria ang u. Chu chu kan insawm hmasa duh a ni. Joshua vana hian enga ti nge tianga chawimawina ropui hi a chan tak le tih zawhna hi han chhang dawn ta ila. E Lalpa hi thinlung takin a lo ṭih a, Kristian kan nih avanga kan tih tur zet zet, Kristianna sakhuana in a ken tel a kan tih tur te ni lovin thinlung takin Lalpa a lo hmangaih a ni tih hi ka sawi duh a ni. Thinlung takin Lalpa a hmangaih a, chutiang tak te chu Lalpan a zawng thin a, chung chu Lalpan chawimawi a tum bawk thin. Chu chu Bible ah vawi tam tak kan hmu a, Lalpa chawi apiang te hi an mawi thin a, mahni in chawimawi tum an mualpho thin. Lalpa chawimawi apiang an mawi thin, thinlung taka thianghlim taka Lalpa tihtu te hi Lalpan a chawimawi thin. Chuvangin ani pawh hi thinlung taka Lalpa tihtu a nih vang hian Lalpan a chawimawi ni kan ti lo thei lo a ni. Heti lai hian Chat GPT ah AI ah ti hian ka va zawt chhin a, chutah hianin ti hian min lo chhang a, a chung lama mi chu ka rawn ti lang lo a nih hi. According to interviews and media reports, he once considered becoming a preacher a ti a ni. Pathian thuhriltute nih a lo duh ngai tawh thu a sawi lang a, chu mai ni lo helai thu te hian ka rilru hi hneh lutuk a ni. So faith has been a serious a serious part of his identity, not just a label, a ti a ni. Hei hi Chat GPT ina a sawi dan, AI in a sawi dan a nia. A ropui khawp mai. Kristianna Pathian rinna hi a la khun khan, a la thu tak hle a ni tiin a ziak kulh mai a ni. Hei hi in duh leh in lo en ve thei anga a fiah khawp mai. Chu mai ni loin, A dang chu kan dah tha riang a, heti laia thusawi hi ropui ka ti lutuk a, i ngaithla ho teng u. Heng atang hian Pathian hi pakhatna a lo dah tak tak tih a hmuh thei a ni. Ngaithla leh lawk ang aw. A ropui lutuk, Lalpa chu fakin awm mawlh rawh se. Hallelujah Amen. Khatiang ring chhungah ngei mai khan Lalpa an chawi mawi kha e Lalpa pawh hi a van lawm dawn em? Mi pawh an au dur dur reng a ni, a ropui lutuk. Chuvang chuan hei UFC kan tih ah hian Joshua vana kal tlang hian Lalpan ropuina a chang a ni. Hei kan en chhin a, a tumpui pa tur pawh kha Kristian tha tak mai a lo ni ve tho va. Tichuan hei Mayweather-a te pawh Kristian tha an lo ni ve tho mai a, Lalpa hi chibai an lo buk ve thin a. Hei Pacquiao deuh te pawh kha kan hria ang a, ringtu tha tak mai an ni tih kan hria a. Boxing ringah te pawh Lalpa hian chawimawina a lo chang tawh Holyfield-a te kal tlang khan. Chutiangin World Cup-ah te pawh Lalpan chawimawina a chang tawh thin a ni kan tih kha tunah pawh a ni mek a ni. Tichuan tunah UFC ring chhungah ngei hian Lalpan chawimawina a chang leh a, a ropuina a chang leh hi a ropui kat ti lutuk a. E Lalpa chu fakin awm zel rawh se. Tuan chawimawina a channa ngei pawh keimahni zo hnahthlakpui chhinfate zinga mi ngat mai hi Lalpan a rawn hmang hi a ropui ka ti tak zet zet a ni. Tichuan Joshua vana nun atanga kan en tur pawimawh hrang hrang te han en ila. Hei an inbeih dawn zan khan UFC kan en ve zauh thin a, ka en lutuk ngai lo va, amarawh chu khami an inbeih dawn zan an sawi tang khan ka thin kha a phu ve tlat mai nih chu. Kan tan si a, kan tawngtai sak a, hnehna chan loh kha kan hlau si a, tumpui pa kha a thiam an ti ropui mai si a, a hria ten an sawi danin. Tichuanin ka rilru a lo lang ber chu Davida leh Goliatha inbei tur ang te hian ka lo tehkhin a ni. A rawn ni ta ngei reng a, Lalpa khanin awlsam em em mai khan Joshua vana kha hnehna a rawn chantir a. Helai hian tlem te kan belh ve lawk ka ngaihdan. Khati lai khan accident an ti a, nia thenkhat chuan an sawi a, keini va hnial tur awm lo ve. Amaherawh chu kei chuan accident ni hian ka ngai lo va, Lalpan Joshua vana kha khawngaihna avangin thiamna leh chakna a pe a, chu mi hmang ngei chuan a hneh a ni ka ti duh ve tlat a ni. A chhan chu kha pa khan a rawn pek thuai mai a, lo indang thiam lo sela chuanin tluk tawp theih tur a nih lai khan a lo indang thei a, man bet a, a nam thuai leh nghal a, kha kha a chet chhiat pui ta, Lalpan hnehna min chan sak ta a ni, a ropui lutuk a ni. Tichuan khatah khan Joshua vana hi chapo thei lo turin kha ai rei deuh zawk kha han inbei sela chuan Joshua vana kha a i a chapo pui ve thei. Mahse chapo pui thei lo turin Lalpa thil tih ropui tak a ni. Tih loh theih lovin rei lo teah minute pawh tling lo khan Lalpan hnehna min buatsaih sak ta ringawt mai kha a ni a, a ropui lutuk a ni. Chuvang chuan e Lalpa hi fak loh theih a ni lo, a mite tan hi chuan thil tha a ui ngai lo a ni. Davida hmaa Goliatha pawh kha a lo tlawm ngai tawh a ni. Tichuan hei a hming hi Joshua nih ang ngei hian Joshua pawh hi ka rilru a lo lang a, Joshua pawh kha sipai huaisen a nihna leh Lalpan khawngaihna avanga theihna a pek a awm ngei mai. Mahse, Jeriko kulhpui han ti chim tur khan amah theihna a awm lo. Mahse Lalpa thu a zawm mai a, thinlung takin Lalpa tia thinlung a thianghlim em a, mak em em maiin Joshua hmaah khan Jeriko kulh kha a chim ta ruih ruih mai a ni. Chutiang deuh chu a ni tun tumah pawh hian he thinlung thianghlim tak Lalpa a hmaah pu a, Lalpa chawi mawi a, Jeriko kulh chu a hmaah Joshua hmaah hianin E, a rawn chim ta ruih ruih mai a, tichuan UFC ring chhungah ngei Lalpan ropuina a lo chang ta a ni. Chuvang chuan a tawpna berah, e, chumi hmain pakhat leh lawk Joshua vana hian hei han en ila, i, a nu a chawimawi nasa, nu leh pa tih mi zah mi a nih tih a chiang a, a nu leh pa chawimawi, pa chuan boral san tawh thu kan hria, mahse hei tun tumah a nu a lo lang a, hei a nu ngei mai, Zonu ina tiang Kawnghren champion belt an keng vang mai hmuh hian rilru hi a hlim a, thinlung chhung ril tak hi a hlim a ni. Lalpa i fak loh theih a ni lo a ni. A nu ti taka a ngaihsak a, a hmangaihna te, a enkawlna te tianga zahpui ni lo chhuang em em mai a awm hi malsawm dawng tlak ngawih ngawih ni. Tunlaiin thalai tam tak te nu leh pa Aaa, zahpui ching te hmuh si ching te kan awm a ni chu chutiang a ni ve lo. Hei hi thalai tena kan entawn tur ropui tak min hnut chhe a ni. Chuan Joshua vana thil tih ropui mak em em chu ropui tak mai chu e Zofa te keini chin mi zawng zawng te kan moral min up sak a ni, min up sak a ni. Hei hi ka duh lutuk a ni, kan moral min up sak. Chu chu e e kan lo ni ve thei reng a nih hi a tih kha min ti har a ni. Khawvel level pawn kan lo ni ve thei ni tih hi mi mi a tak ngeiin min kawh hmuh ta a ni. A chhan chu kan neih Pathian hi a lo ropui em mai a, chu chu a taka kan chhawr tangkai ngai. Tunah pawn kan chhawr tangkai nasa tawh reng a nia, keini anga hnam naupang kum zahnih kal ta pawh chanchin ziak fum fe hlei thei lo, thlah tu bul te pawh hre mumal lo ho hian. E tiang dinhmun hi kan ding phak ang tih pawh kan hriat phak lo ah Lalpan min hlang nawlh nawlh mai ni Zofa te hi a ropui lutuk. Chuvang chuan a tawp ti hian han khar kan duh a, min tichaktu Krista chuan engkim kan ti thei ni. Lalpa kan nei hi kan van nei lutuk i lawm ang u. Kan pi leh kan pu ten Pathian an lo bia Kristian an lo let hi a tha mang e aw a tha lutuk. Ro zawng zawng ro hlu ber kan nu leh pa kan pi leh pu ten min lo pe ni. Hei hi a mang thiam apiangin kan ni hlawhpui dawn a nia. Chu kan Pathian chu ral ropui ber nia engkim a kutah awm a remote control hi a kutah awm. Chuvangin Lalpan ni rawh se tih chuan a ni dawn. Thinlung thianghlim tak pu amah chawi mawi tur te hnenah chuan e tunlai ka rilru hneh em em chu Lalpan tul a tih phawt chuan kan tan ni leh thla te pawh a ti ding thei. Tunah pawh hian Lalpain tul a tih phawt a man ropuina channa tur a nih phawt chuan UFC Kawnghren title champion Kawnghren title pawh Lalpan Joshua van a pe nawlh mai a. Vawiinah pawhin ropui takin kan mit ngeiin kan hmu a nih hi. Chuvangin min tichaktu Krista chuan engkim kan ti thei ti ila, Lalpa hi haw u, i chhawr tangkai deuh deuh ang u. Zofate min chawi kangtu atanah hian i hmang ang u. Khawvel pumpuiah hian kan talent chi hrang hrang kan tih tur a dah te hmang hian chanchin thai hril zel ang u. A thute Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.